Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Hei tun tumah chuan hnam dang vai leh Mizo nula te tih chungchang video ka rawn ti chhuak dawn a. Thlirtute khawngaih takin kan en ho hmain in hmaah thingthi leh kut suiin ka ngen a che u. Ka channel hi nangmahni vang kal ve hram hram, nangmahni vanga nung ve tawk tawk ka ni a. In tel lo chuan engmah ka ni lo a, chuvang chuan min lo subscribe turin kan ngen tha leh cheu ni. Khawngaih takin min lo subscribe teh u. Thupuiah kan lut nghal ang. Eng pawh ni se, hmaniah Vai mistiri chungchang leh Mizo mistiri chungchang chhawr chhawr kan chhawr loh ngam angai tih thu video ka ti chhuak tawh a, mi tam tak comment chu keimah min bei zawng khan min comment khum a, Vai ho chuan taima Mizo chu kan that chhia chuti khati tih ang zawng ringawt in min comment khum a, he video te hian en ta vang vang ta ula. I vai thawh vai ho phakar zia thawh nep zia hna zawh mai theih tur pawh an thawh rei bik zia te hi kan hre chiang lo em ni aw tih te ka ngaihtuah thin a, vai ho hi ka thawhpui ve fo tawh a, Mizo mistiri pakhat leh vai mistiri pathum in hen velin ka ring a ni an hnathawh chak zawng hi kei chu ka hmuh danah chuan heng te hian en ta ula. Vai ho hi an zalen em em mai a kan ramah hian ka sawi tum ber chu lo ngaithla ula an zalen em em mai a mistiri worker thlengin. An duh duh an ti thei a, an duh duh dan in an awm a, min bum kual zut zut a, ih pawisa tam thei ang ber min pawh chhuah sak tumin that chhe zawm thaw tak tak in an thawk a, chutiang vel chu an ni vai ho hi. Vai ho zalen tawh ziak sawi chho zel ang a tichuan kan en chho zel ang he video hi ni leh chiah. Vanneih thlak deuh maiin helai video a hmeichhia hi Mizo nula a ni lova, Meitei hnam hnam sual nula a ni. An sawi dan chuan he nu hian vaipa hi a kawp a, pasal ang ten ti hian duh dah deuhin an awm vel a, mahse an chet an chet bawn nia chu Meitei te hi. He mi thlalak hi khalai video a hmeichhia kha a ni ta a. An zilh hlak mai a ni, silai nen an zilh hlak mai a nia. An hnamah khuan an chiang em em a, hnam tlem te chim ral theih ui hum tiat lek an ni tih an hriat avangin an hnamah an chiang em em mai, hnam rilru pawh an zilh hlak mai a ni. Keini Mizo te erawh chu hei tunhnai pawh kan nei leh pup tawh. Inthen se ka ti lo, inthen suh se a innei tawh in kut suih tawh Pathian hmingin. Mahse hun lo la kal leh zel turah chuan ka duh lo tak zet mai Mizo hmei Mizo hmeichhia leh vai tlangval innei thin hi. Mizo hmeichhia te hian kan Mizo hnam tlem zia te hi hre ve ula ka van ti tak em. Tiang khawpa chuan kan la tlem a chim ral kan hlauhawm lai a. Vai ho kan ram chhungah an zalen lutuk a kan nula te tiang hianin an thing zut zut thei a, kan nula te lah hnam rilru pu hlei thei lo. Vai kawp ringawt mai khawsa ti mai teh ang, an awm hi ka rilru ta tak zet a, thleng tawh lo se ka duh khawp mai. Vai cho a ni lo, sap pawh, hnam dang hrim hrim pawh ni se, kan Mizo hnahthlak ni lo hi chu i nei lo ngam teh ang u. Ka duh danin Kohhran hi kal ngat dawn se chuan hetiang ang hnam dang lutuk leh Mizo inneih hi ka chu Biak in hawnga inneih hi khap hial ka chak mahse chu chu ka ngaih duh dan chauh a nia, Kohhranin a lo khap ngawt thei bik chuang lo a, chuan kan kal zel ang. He video en leh chiah teh ule. Kan ni kan zam ngai lo! Vai dawla! Mizo kan ni kan zam ngai lo! Vai dawla! He lei lo pawh chu kan kal dawn lo! Vai dawla! A tlawm thlak in ti ve lo mi, a tlawm thlak ka ti ka chu. Kan Mizo nu ho ram Ri humin tiang khan an au tak tak a, ram chhungah vai ho nei nei leh zut zut a, tiang te khan ni vai ho an zalen leh em em lo sia, dawr an nei an duh duh dan an che thei, kan en chho zet dawn vai ho zalen zia hi. Hrang hrang te hi han en kual ta deuh zeuh zeuh ta ila, Mizoramah hian an zalen em a, an thla hi a muang ngawih ngawih a tih theih loh reng reng in an nei lo maw tih mai tur a nia. Rel a rawn lut chiang a Sairangah hetah chiah hian kan hlauhawm zual dawn a ni, an hlauhawm zual dawn vai min chim ral hi maw. Tun atang hian hnam rilru kan put loh vaih chuan tun ang reng a vai ho, tun ang reng ret a vai ho hi an rawn lut a an khawsa thei nih chuan rel rawn luh hunah pawh hi chuan ngaihtuah rawh u. An duh leh thil an ru thul. Hei lockdown lai te pawn vai ho mistiri chuan hna te an thawk thei bik a. Tihian Mizo film industry thlengin an rawn lut tawh ti hian an rawn lut zut zut mai a, vai zawng zawng hi huat tur ka ti lo a nia. Film atan hian. Ka ka chu a hmasa berin keimah atangin sawi tan ta ila, kei Mizo. An zalen tawh zia ka rawn ti lang a nih hi aw. Tihian an mahni leh an mahni te hi Mizoram chhungah an invel thul eng nge awmzia ni? Ruk ruk vang ten maw? An mahni vai pui hoin an lo man a. Mahnia bank pakhata kal kalna ah chuan an bank manager chuan Mizorama hausa sawmi thlang chhuak ila panga hi chu hnam dang an ni tawh ang. Kan unaute kan lo tih mek, hetia kan lo welcome mek te hi an rawn hausa nasa em em. Vai ho kan ram chhunga an thlamuan zia leh eng nge ni nuam an tih zia hi Mizo mipuite kan corrupt ve tho a ni tih hi a lang chiang a. Mizo mipuite hian hnam rilru tak tak kan pu lova, kan hmingin hnam dang ho vai kan thawh tir a, kan hming hawhin kan phalna kan permit hawh tirin hnam dang ho kan hruai lut zut zut a, sum hmuh nan kan corrupt em em a kan sim a ngai a ni. An duh duh an rawn ti thei, an zalen ka tih khan hei hengte hi han bih chiang tai la maw? West Lungdara. Michael-a kum 12 mi rawn ruk bo an tum tum te kha inhrem, an man tum te kha. Vawh tum khat mai ni lo hei naupang ruk bo chungchangah pawh tiang hian motor hmangin eng emaw thil zuar anga insawiin naupang an ru bo ruk bo an tum a, an lo man hlauh zawk a ni. Taxi! Hei helai naupang kan kawhpawih hmel chu ka ti lang lovang a, thiak khuaah naupang pakhat truck lo tlanin a motor ah nem lu tum a nih chu. Tiang chu an lo man a, van eih thlak takin a inla let thei a ni. Hei naupang khuai thiam tu te khuangpui lang policy lamah maw an zalen an zalen lutuk vai kan mamawh lo. Vai tel lo chuan kan awm thei bik hauh lo mahse ti em em a tam hi kan mamawh lo ka ti ka ti mawlh mawlh duh. Sumdawnna inchirmralna te hi hei Zonet Zalen News ka tihna Rod leh cement dawr zawrhna ringawt pawh sawmriat vel a awm a ni Mizoram ah hian maw Aizawl ah zawk nge ni Aizawl khaw chhung ringawt ah tam em em heng te ai hian Mizo te zawk hian han luh lan ta ila kan Mizo leh Mizo kan kan tur zia chu ka ngaihtuah thin a an tam em em mai a ni mahse heng mite phal tir a dawr neih tir tu chu kan keimahni Mizoram neitu te tho hi kan ni. Mak a ni ta rawh u. Tun atanga kan lo inven a, eng emaw hma kan lak loh chuan chim ral kan ni dawn tih hi ka sawi sa ngam a ni. Awle thirtute eng pawh ni se, sawi tur chu ka nei tam mai a, part 2 ka la rawn ti chhuak zawk teh ang. Tun tumah sawi vek kher lo hian a sawi dawn lutuk a. Hmuhnawm in lo ti a, in lo tangkai pui ngei kan beisei a, hnam rilru kan put that leh hi a ngai a, vai ho huatna ni lovin i keimahni Mizoram in humhalh na tur zawk a rilru kan put thiam hi a ngai a. Eng pawh ni se, min lo subscribe ula, video thar lo chang reng ang che u, mangtha ri vek phawt ule, inhmulh a theuh kan tum dawn nia.